Thlirtu leh ngaithlatute thaw leh ni chibai leh vek u le. Zanin zanlai pelh atangin FIFA Club World Cup semi final khelh a ni dawn a, chungte chu kan thlirin kan ngaithla ho ang a, football thulengte thlir a ngaihthlak hona innei leh dawn bawk ang aw. Sawi tak ang khan FIFA Club World Cup fixture atangin bul tan dawn ta ila. Football hmanga ram hrang hranga club tha bik te inelna FIFA Club World Cup a hmawr bawk tur zawnna semi-final game hmasa zawk chu zanin zan lai pelh dar 12 leh chanve hian neih a ni dawn ta a. MetLife Stadium, New Jersey-ah Brazil club lian Fluminense leh English Premier League club lian Chelsea te an inhmachhawn ang. Brazil club lian an ram league-ah tum li zet lo champion tawh Fluminense hian semi-final lut thei tur hian group stage-ah Group F-ah pahnihna ni chungin last 16 an lut a, round of 16-ah season liam ta UEFA Champions League finalist Inter Milan chu si hnih faia hneihin quarter final an lut. Quarter final hian Manchester City pet tlatu Saudi club tha Al Hilal chu goal hnih goal khat a hneh leiin semi final hi an lut. An hmachhawn tur Chelsea lam hi semi final lut thei tur hianin Group stage ah Group D ah Flamengo aiin a hniam zawkah tang mah se pahnihna ni chungin round of 16 an lut a, last 16 ah Portuguese club lian Benfica chu goal li goal khat a hneng quarter final an lut. Quarter final ah hian Brazil club tha Palmeiras chu goal hnih goal khat a hneiin semi final hi an inpet kai ve bawk. Fluminense hian semi final lut thei tur hian game nga an khelh tawhah tlawm an nei miah lo va, tum thum chakin tum hnih an khingpui te inhneh tawk pui an nei. Chelsea lam thung hi game nga an khelhah tum li an chak a, tum khat chak loh an nei thung a, an khingpui te inhneh tawk pui an nei lo thung. Semi final an luhna kawngah hian Fluminense lam hian game nga an khelhah goal riat an khung a, goal thum bak chhuah an nei lo. An tlar hnung lam a phui tha thin hle. Chelsea lam pawh hi game nga an khelhah goal 12 an khung tawh a, goal nga chhuah an nei tawh thung. Goal khung tam lamah lut leh ta ila, tun dinhmunah Fluminense tana goal khung tam ber hi Hercules niin goal hnih a khung tawh a, a nih bak goal khat aia tam khung an awm rih lo a ni. Chelsea lamah hian Pedro Neto chu goal khung tam ber a ni thung a, ani hian goal thum a khung tawh. A nih bak hi chu goal khat aia tam khung an awm lo ve bawk. Team dinhmun lamah lut leh ta ila, tun dinhmunah Chelsea lamah hian Levi Colwill leh Liam Delap te chu match khat suspend an tawh avangin an inlan thei dawn lo va. Anni pahnih bakah hian hliam vangin Romeo Lavia leh hliam vanga chawl reng mai Reece James pawh a inlan thei dawn lo bawk. Fluminense lamah hian Juan Pablo leh Matheus Martinelli te chu match khat suspend an nih vangin an inlan thei dawn lo va, an defender pawimawh Rene erawh team tan a inlan leh thei tawh dawn thung. Fluminense leh Chelsea te hi football chanchinah innalna puitlingah an inhmachhawn hi hriat a la awm lo va, tun tum hi an intawn hmasak ber a ni dawn ta a ni. Thil ngaihven hlawh deuh mai chu Fluminense tlar hnung a phui em em chhan hi thil dang vang a ni lova, Chelsea tana lo inlan tawh Thiago Silva a awm khiau vang a ni. Inelna kal mekah defender bum la tawk miah loh awm chhun te pawh a ni hial a, a club hmangaih Chelsea a hmachhawn dawn ta a ni. A hmuhnawm hlein a rinawm. Inkhel tur fixture lam chu kalsan ta ila, football thulengah lut chho dawn ang aw. Tun tum chu Wayne Rooney an Paul Scholes leh Steven Gerrard te a khaikhin dan atangin bul tan dawn ta ila, United team tana lo inlan tawh an legend Wayne Rooney hi a lo khelhpui tawh thin te fak aiin sawisel lamah hian a tang nasa ang reng khawp mai a, Sir Alex aiin Pep Guardiola ropui a tih zawk te pawh a lo sawi tawh a nih kha. Hei mai bakah Ronaldo a sawisel dan te pawh kan hre tlang theuhin a rinawm. Hetiang karah hian Wayne Rooney hian Steven Gerrard chu Paul Scholes aia a that thu a rawn sawi ve leh ta a. Wayne Rooney chuan, Paul Scholes hi Liverpool-ah va kal ta se, Steven Gerrard-a'n Liverpool tana a tih theih ang hi a ti thei dawn lo tih ka chiang hle a, chu chu za zain ka chiang a ni. Steven Gerrard erawh United-ah han lut ta se, a vanglai tak tak khan Paul Scholes-a tih theih ang hi chu a ti thei vek dawn a, hei aia ropui zawk pawh hi he club tan hian a ti thei ngei ang tiin Wayne Rooney chuan Paul Scholes-a-in Steven Gerrard tha a tih thu hi a sawi. Arsene Wenger pawhin tun hnaiah khan Ronaldo leh Lionel Messi te chu a rawn fak ve leh ta a. Arsene Wenger chuan kan naupan lai khan he thu hi min zawt ta se. Season engemaw zat chhung hi goal 50 player pakhatin an khung ziah thei angem tih min zawt ta se, a chhanna hi chu ai tiin ka chhang ngei ang. Lionel Messi te an rawn chhuah hnuah chuan he ka ngaihdan hi tih danglam a ni ta chiang khawp mai a, Ronaldo leh Messi te khan season engemaw chen chhung chu goal 50 an khung tling chho char char a nih kha. Player ropui bik leh theihna sang bik nei an ni a, anni pahnih hi chu engtikah mah sawisel theih an ni tawh lovang tiin Arsene Wenger chuan Ronaldo leh Messi chungchang hi a sawi. Tanziolik News lamin a tarlan danah Lionel Messi pawh chhuak thut thei dinhmunah a ding chho tan ta niin a lang a, nizan lamah khan news ren tlak tak hian a tarlan danah Saudi Pro League club Al Ahly chuan sengluh an tum thu puan a ni ve leh ta rup mai a, Al Ahly lam hian Lionel Messi hi sum thahnem tak nen sengluh an tum thu an sawi. Lionel Messi hi tun dinhmunah December thla thleng daih a khelh mek na Inter Miami tan hian contract a la nei a, contract thar chungchangah inbiakna hi fel takin an la nei lem lo a ni. Hemi vangin a chhuah rinna te pawh a lian chho tan tawh khawp mai a, Saudi Pro League lam hian an hel na tawh hle. Al Ahly bakah Lionel Messi hi Al Hilal lam pawhin an duh thu an sawi tawh bawk. Manchester United tana lo inlan tawh Juan Mata pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Marcus Rashford chungchangah a ngaihdan a sawi. Mata chuan, Marcus Rashford hi ka hre chiang em em a, United team tana ka inlan lai te kha han thlir let ta ila, Rashford hi training na mai bakah team tana a inlan khan a rilru zawng zawng a pe thin a, he club hi a hmangaih tih a lantir chiang thin hle. Amaherawh chu, Tunah United a hmangaih lo tiin an sawi nasa khawp mai a, hei hi thil dik tawk lo chu a ni. Khawvela player tha ber te zinga mi a ni a, a chhawrtute thiam loh a ni ngeiin ka ring. United ah a hlim loh chhan pawh hi tuemaw vang a nih ngei ka ring a, Rashford hetianga a tla chhe ta thut hi mawhphurtu chu an awm ngei ang tiin Juan Mata chuan a sawi. Inter Milan tana lo inlan tawh thin Vieri pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Media ten an kawmna Inter Milan tana a lo khelhpui tawh thin Ronaldo Nazario chu tha a tih thu a sawi. Vieri chuan, Ronaldo Nazario kha player ropui tak a ni a, football bikah hi chuan Lalpa tiin kei chuan ka sawi reng tawh dawn a ni. Ka thian tha ber a ni a, kan club chhuahsana club dang a zawm tur te kha hreawm ka ti em em a, Real Madrid an zawm chiah kha chuanin keini lam kha chu kan down vek thei a ni. Amaherawh chu chona thar hmachhawn zel tur kha a nih avangin a chhuah kha a ngai miau va, khawvelah hi chuan football lalpa tiin kan hre reng tawh ang tiin a sawi. Manchester City lamin thlasik transfer kawngka a inhawn laia man to taka Porto atanga an seng luh Nico Gonzalez pawhin thu thar a rawn nei a, khelhna hmun a chan tam loh em avangin chhuah a pawi tih loh thu a sawi. Sawi tak ang khan kum chan ve chauh he club tan hian a la khel a, a lungawi lo der tawh tin a nih chu. City coach Pep Guardiola hian thlasik transfer kawngka a inhawn lai khan an indaih loh luat em avangin Nico Gonzalez hi a seng lut a, amaherawh chu a chhawr zui duh lem ta chuang lo a ni. Hemi vang hian Nico hian chhuah a pawi tih loh thu a sawi tawh a, kum chan ve lek hnuah he club hi a chhuahsan leh mai rinna a lian ta hle. Rodrygo pawhin thu thar a rawn nei a, Brazil forward Rodrygo hi ESPN Brazil lamin a tarlan danah a agent chuan club hrang hrang a be tan tawh niin a lang a, Rodrygo agent in a tarlan danah tun dinhmunah club lian tak pathum vel nen an inbiak mek thu a sawi. Rodrygo agent hi tun hnaiah Real Madrid club hotute lakah a lawm loh thu a lo sawi tawh a, Rodrygo pawh a lungawi lo tih a sawi tel a nih kha. Hemi vang hian a chhuah rinna a lian chho tan ta khawp mai a, Paris Saint-Germain, Manchester City leh Arsenal te hi amah duhtute ni tura ngaih an ni. Tun atanga rei lo te Rodrygo hmalam hun hi tihchian a nih a rinawm. Arsenal lamin an hawisan tan ta emaw tih tur Benjamin Sesko pawh a khelh mekna RB Leipzig lam chuan hralh loh an hlau leh ta niin a lang a, club lian ten an hel laiin an induh khum char char a, club lian lam ten seng luh an tum ta lo nia a lan hnuah nizan lamah khan Sesko hi an hralh phalna zat an rawn sawi ta rup mai a, RB Leipzig lam hian an forward Benjamin Sesko manah hian pound million 86 an phut thu an sawi. Benjamin Sesko hi kan sawi lan tak ang khan transfer kawngka a inhawn tir lai khan duhtu a ngah khawp mai a, RB Leipzig lam erawhin a man zat atana an chhiar hi an sawi tha duh meuh lo a nih kha. Hemi vang hianin club amah duhtute hian an hawisan tan tawh niin a lang a, tun transfer kawngka a inhawn lai hi man to taka hralh chhuah a nih theih hun lai chauh a ni tawh a, RB Leipzig lam pawh an mang ang leh tan ta niin a lang. Nizan lamah khan pawng million 86 a lei ngam an awm chuan hralh an phal thu an sawi ta a ni. Chelsea lam pawhin an forward Noni Madueke man atana an chhiar zat chu an rawn sawi chiang ta nge ngei a. Nizan lamah khan London Evening Standard lamin a tarlan danah Noni Madueke chu pound million 50 hralh an phal thu an sawi. Arsenal hian Madueke hi tun hnai maiah khan pound million 40 an lo dawr tawh a, Chelsea lam hian an hnawl chiang hle. An phalna zat an puang chiang ta nghal a, Arsenal lam hian hetiang zat hi theh chhuah an inhuam chuan tun atang rei lo teah an seng lut dawn ta a ni. Kum 38 a upa Jamie Vardy pawh tun hnaiah Genoa nen sawi zawm an hlawh khawp mai a, an seng lut dawn niin media te chuan an tarlang chuai chuai a nih kha. Amaherawh chu nizan lamah khan Genoa team coach nihna chelh mek tu Patrick Vieira chuan Kum 38 mi Jamie Vardy hi seng loh an tum loh thu a sawi a, seng loh an tum anga thawm leng chu thu dik tawk lo a nih thu a sawi. Hemi hnu lawk hian Jamie Vardy pawhin Genoa team chu zawm a tum loh thu a sawi ve leh ta bawk a, an indawr hlawhtlin theih a rinawm loh ta hle. Vardy hi tun dinhmunah free transfer a ni mek a, a duh ber club free transfer hian a zawm thei dawn a ni. Real Madrid lamin hralh an phal anga thawm leng mek, Eduardo Camavinga pawhin thu thar a neih chhunzawm zel a, nizan lamah khan English Premier League club Manchester United chuan seng luh an tum thu an sawi. Eduardo Camavinga hi Real Madrid team-ah beiseina sang tak neiin a lut a, amaherawh chu a lakah hian an beisei tur ang chu an hmu tawk lo te pawh a nia nge. Transfer kawngka inhawng mekah Real Madrid hian hralh an phal thu an sawi tawh a, Xabi Alonso chuan a hmachhawpah a tel loh thu a hrilh tawh niin a lang bawk. Hemi vang hian club thar a zawn ngei a rinawm a, United lamin an duh thu an rawn sawi chiang ta a ni. Scalvini pawhin thu thar a neih chhunzawm zel a, nimin lama kan lo tarlan tawh ang khanin English Premier League atangin duhtu a ngah khawp mai a, a duhtu zingah Liverpool pawhin an tel thu an rawn sawi ve leh ta. Atalanta defender tha zet mai hi tun dinhmunah a man zat hi pound million 50 vel ni tura ngaih a ni a, Arne Slot hian a duh thu a rawn sawi ve leh ta a ni. Scalvini hian season thar lamah Premier League a rawn pan a rinawm ta hle. Manchester United lam pawhin Andre Onana elpui turin nizan lamah khan Brazil club Botafogo atangin John Victor chu seng luh an tum thu puan a ni a, FIFA Club World Cup khelh mekah save percentage pawh 81% zet nei thei hi United hian in seng luh an tum dawn ta a ni. Chutih rualin amah thlaktu tur anga an sawi Onana Chutih rualin a va elpui tur anga an sawi Onana pawh hian chhuah a tum loh thu a sawi chiang tawh a, United hianin John Victor hi an seng lut thei a nih pawhin Onana nen hian khelh an inchuhin a rinawm. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, an forward Luis Diaz chu chhuak thut thei dinhmunah a ding ve leh ta. CF Bayern lamin a tarlan danah Luis Diaz hi Bayern Munich chuan mimal inremna an neipui niin tarlan a ni a, Luis Diaz a hmalam hun tur hi a chiang lo chho tan ta hle. Sawi tak ang khan Luis Diaz hi Jota vuina a inlan lova, party na lamah a lo va kal daih a nih kha. Hemi vang hian Liverpool tantute a lakah an lungawi lo khawp mai a, a chhuah nge nge rinna te pawh a lian chho tan ta. Manchester City midfielder forward te pawh kan ti thei ang. Jack Grealish pawhin thu thar a nei ve leh ta a, City chhuahsanin Al Hilal chu a pan a rinawm ta hle. Tun dinhmunah Al Hilal lam hian Jack Grealish hi an duh thu an sawi chiang tawh a, City lamin man to taka an sengnu beisei phak zui ta lo. Jack Grealish hi Al Hilal lamah kan hmuh mai a rinawm ta. Chutih rualin Jack Grealish hi Aston Villa lam pawhin seng luh tumin an hel ve mek bawk. Al Hilal lam an hrang chho zel a, nizan lamah khan Fabrizio Romano-a'n a tarlan danah AC Milan atangin French defender Theo Hernandez chu an seng luh tur thu an ti chiang ta a, club pahnihte an inrem tawh piah lamah mimal inremna pawh an nei fel ta a ni. Simone Inzaghi hian Theo Hernandez hi Al Hilal lamah a seng lut dawn ta a ni. Al Hilal lam hian AC Milan hi Theo Hernandez manah Euro maktaduai 25 an pe dawn a, a hlawh zat tur hi chu sawi a la awm lem lova, a hlawh tam hle tur a ngaih a ni. Saudi Pro League lam a pan chak avanga lo lungawi lo hrep tawh Leverkusen forward Victor Boniface pawhin nizan khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, AC Milan chu a pan ngei dawn niin a lang ta. Nigerian forward hi tun hnaiah Bayer Leverkusen-ah a nghet lo ang reng khawp mai a, club lam pawh hian a chhuah tir an phal sak tawh a ni. Tun atanga rei lo te AC Milan hi a pan thuai a rinawm. Juventus lamin a seng luh tuma an hel nasat em em mai. Jadon Sancho pawhin thu thar a rawn nei a, inremna chu an neih theih loh mai a rinawm chho tan ta hle. Jadon Sancho hian hlawh a phut hnem khawp mai a, a hlawh phut ang zat hi Juventus lam hian an pe ngam lo a ni. A man chungchangah pawh club pahnihte an inrem hlei thei lo va, United lam hian Sancho manah Euro maktaduai 30 an phut a, Old Lady lam erawhin Euro maktaduai 25 bak pek an inhuam lo thung a ni. An indawr hlawhtlin loh mai rinna a lian chho tan ta hle. Galatasaray nen mimal inremna lo nei tawh Osimhen pawh a hmalam hun a chiang lo chho tan leh ta a, an indawr hlawhtlin mai rinna a len em em laiin Fabrizio Romano'n a tarlan danah Osimhen manah Galatasaray hian Euro maktaduai 55 bak theh chhuah an inhuam lo va, Napoli lam hian hei hi an pawmsak ta lo a ni. Tun dinhmunah Osimhen manah hianin Napoli hian Euro maktaduai 75 an phut a, club pahnih te hi an indawr chhunzawm zel erawh a rinawm. Hetiang karah hian Al Hilal lam chuan ani hi seng luh an tum thu an rawn sawi ve leh nghal a, a man zatah Euro maktaduai 75 chu pek tlak vek an inhuam thu an rawn sawi ve leh thung. Galatasaray lam hian hma an la vat lo a nih chuanin an indawr hlawhtlin loh mai te pawh a rinawm. German forward Euro Under 21 khel zo taka che tha em em mai Nick Woltemade pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Bayern Munich zawm mai tur anga an sawi chu a dik tawk lo a ang hle. Nizan lamah khan news German news ten an tarlan danah Woltemade hi Bayern Munich, Barcelona, Newcastle United, Arsenal leh Inter Milan te chuan seng luh an duh thu an rawn sawi ta vek mai a, a hma lam hun tur hi a chiang lo chho tan ta hle. AC Milan coach Massimiliano Allegri pawhin thu thar a rawn nei a, Rafael Leao chungchangah thu thar rawn neiin Massimiliano Allegri chuan tun hnaiah Rafael Leao hi chhuak tur angin mi tam takin an rawn tarlang thin a, hei hi chu intir lar tumna mai a ni. Season tharah hian kan team tan a la inlan dawn a, kan team tan mi tangkai tak a ni leh ngei dawn a ni. A chhuak dawn lo tih hi za zain ka sawi chiang duh a, ani pawh hi kan team ah a hlim em em bawk. Inremna te pawh hi tha tak kan nei leh turah ka ngai a, contract thar te pawh a zia leh ngei ka ring tiin a sawi. L'Equipe News lamin a tarlan danah Kylian Mbappe pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Paris Saint-Germain in a rilru put hmang an suk thlek a dik noh nasa lutuk avanga legal action a dah chu a tih tawp tak thu puan a ni a, inrem taka tha taka awm zel a duh thu a sawi. Chutih rualin Paris Saint-Germain in a hlawh tur ang an la pek kim loh Euro maktaduai 55 erawh Petla thuai tura a duh thu a sawi a, hemi chungchangah erawh inhnuhdawh a tum loh thu a sawi thung. Marco Verratti pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, AFC Champions League season thar lama khel tur Al Duhail chu a pan thu puan a ni. Verratti hi midfielder tha kan tih zinga kan sawi reng tawh tur te pawh a ni theiin a rinawm a, Paris Saint-Germain a chhuahsan hnuah khanin beisei loh takin Qatari club Al Arabi chu a zawm ta daih mai a, Hetih hun lai hian duhtu a ngah hle a nih kha. Amaherawh chu Qatar lam a pan ta daih mai a, a contract a tawp a, Europe lamah a kir leh rinna a len laiin Qatar club tho Al Duhail hi a zawm leh ta zawk a ni. Europe lamah ani hi chu kan hmuh a rinawm tawh loh hle. Lamine Yamal pawhin nizang khan sawi tur neuh neuh a rawn nei ve leh ta a, a tha lo lam bawk kan ti leh thei ang. Yamal te hi tun hnaiah a che skew thin ang reng khawp mai a, Spanish singer Bad Gyal pawh a lo chet sengkawr toys pui leh a ang hle. Lamine Yamal hi kan hriat tlan theuh angin tun hnaiah boruak tha lo hetiang neuh neuh hi a nei tam ang reng khawp mai a, journalist lar tak mai Ivan Garcia chuan hemi chungchang hi sawiin Lamine Yamal hian party naah Spanish singer lar tak mai Bad Gyal hi a kalpui a, mipui hmuh lai chuan tha takin an awm a, amaherawh chu a hnuah private room ah an pahniha an inzui lai hi hmuh a nih thu a sawi a. Hemi hnuah hi chuan an chet dan hmuh theih a ni tawh loh thu a sawi a, an che sawng Courtois ngeiin ka ring tiin Ivan Garcia chuan a sawi. Football pandit hna thawk mek Martin Keown pawhin thu thar a rawn nei a, TBR football lamin an kawmnaah Arsenal ina an seng luh tur Viktor Gyokeres chungchanga a ngaihdan a rawn sawi. Martin Keown chuan Arsenal team ina an mamawh tak an seng lut tur hi ka lawm em em a, Viktor Gyokeres anga player ropui an seng lut thei tur hi thil lawmawm tak a ni. Arsenal team tan tunah chuan hlauhthawn tur a awm tawh lo va, Gyokeres hi player tha tak a ni a, a sakhat tha a, goal a khung thei em em bawk. Team tana mi tangkai tak ni turin ani hianin tharum a ngah tawk bawk a, hetiang hi Arsenal mamawh tak chu a ni e. Season thar lamah ani hi an seng lut thei a nih chuan team ropui tak an indin thei ngei ang tiin a sawi. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Javi Guerra Valencia tana khel mek chu an seng lut thei dawn ta a ang hle. Kum 22 upa La Liga midfielder Spain Under 21 tan pawh feh chhuak hi tun hnaiah duhtu a ngah ang reng khawp mai a, a duhtu zingah United team hi an khan ta ber niin a lang. Javi Guerra hi tun dinhmunah a hlutna hi pau million 80 vel lai ni tura ngaih a ni thung a, an indawr hlawh ting tak tak thei ngem tih erawh tun atanga rei lo te hian kan hre dawn a ni. Barcelona lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, an goalkeeper Szczesny chu contract thar an ziahpui thu an sawi. Szczesny hian kum 2027 thleng daih he club tana khel tur hian contract thar a ziak ta a ni. Szczesny hian football khelh a chawlhsan hnuah Ter Stegen a inhliam avangin Barca hian an ko let a, a che fuh hle. La Liga, Copa del Rey leh Spanish Super Cup no mawi te a chawipui a, kum hnih daih contract an zia belh pui leh ta a ni. Italian Serie A club Napoli lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Liverpool atangin Darwin Nunez chu seng luh an tum thu puangin a man atan pau million 47 an theh chhuah thu an sawi. Liverpool lam hian an pawm chak ang nge an hnawl dawn tih sawi a la awm lem lo va, chutih rualin indawrna hi chu a kal chho ngei tur a ngaih a ni. Newcastle United lam pawhin nizan lamah ve khan mi thar an seng luh tur thu an puang a, United team tana lo inlan tawh Anthony Elanga chu an seng luh tur thu an puang chiang ta. Elanga hi tun hnaiah Newcastle United hian seng luh tumin an hel na khawp mai a, an dawrna hmasa hnawlsak an nih hnuah nizan lamah khan pau million 55 senga an dawrna chu Nottingham Forest lam hian an pawmsak tak thu puan a ni a. Tun atanga rei lo te medical test a pal tlang hunah Elanga hi Newcastle United player a ni dawn ta a ni. English Premier League club Chelsea lam pawhin nipui transfer kawngka inhawng mekah RB Leipzig atangin Antonio Nusa chu seng luh an la tum reng niin a lang a, amah duhtu Barca chu hmakhalh ngei an tum thu an sawi. Nusa hi tun hnai maiah khan Chelsea hian seng luh tumin an lo hel tawh a, An dilna hmasa ber hi hnawlsak an ni tawh. Amaherawh chu Barcelona in ani hi seng luh tumin tan an la ve nghal a, Chelsea lam hian inhmakhalh tir an tum lo hle. Liverpool lam pawhin Maguire seng luh an tumna kawnga elpui tur an nei ta niin a lang a, nizan lamah khan Give Me Sport lamin a tarlan danah Newcastle United chuan seng luh an tum thu an sawi ve leh ta. Maguire hian Liverpool zawm a duh thu a lo sawi tawh a, mahse Liverpool hi an che chak lo hle. Hemi hi Newcastle United hian hman tangkai tumin tan an la ve leh ta a, kum 24 mi hmalam hun tur hi a chiang lo chho tan ta hle. Hetiang karah hian Arsenal lam pawhin an forward Leandro Trossard chu chhuah tir thut thei dinhmunah an ding ta niin a lang a, transfer kawngka a inhawn tirah chhuah tir an tum loh thu te pawh lo sawi tawh mah se, mi thar an seng luh tak nak nakah chuan Leandro Trossard hian chhuah a pui ti ta lo niin a lang a, a khelh phakna tur club zawm a hreh loh thu a sawi. Tun dinhmunah Gunners lam hian an forward Leandro Trossard manah hian pau million 20 vel an phut niin Sky Germany chuan an tarlang a, nipui transfer kawngka inhawng mekah Arsenal chhuahsanin club thar a zawm mai rinna a lian ta. Arsenal lam hian nizang khan thu thar an nei ve leh ta a, London Evening Standard lamin a tarlan danah tungkar chhung ngei hian Christian Norgaard chu an seng luh tur thu an sawi. Arsenal hian Zubimendi chu an lo seng lut tawh a, hemi hma hian Norgaard hi inremna an lo neih pui tawh a ni. An seng luh thu erawh sawi a la awm lem lo va, tungkar chhung ngei hian seng luh an tum thu an rawn sawi chiang ta a ni. Real Madrid lam pawhin an forward Goncalo Garcia chu an ring ngam ta hle niin a lang a, hetiang a ni takah chuanin football transfer lamin an tarlan danah Endrick chu chhuahtir an tum thu tarlan a ni a, Gonzalo Garcia hi a che that chhoh em avang hian Endrick aiin a lakah rinna an nghat ngam ta niin a lang. Real Madrid hian Endrick hi chhuahtir an phal thu an lo sawi tawh a, loan in a chhuah an phal sak tawh a ni. Kum 1994 Ballon d'Or dawngtu Hristo Stoichkov pawhin nizang khan thuthar a rawn nei a, FIFA Club World Cup chungchangah a ngaihdan a rawn sawi. Stoichkov chuan, Player tam tak te hianin FIFA Club World Cup hi an sawisel nasa khawp mai a, hahdam tam an duh vang te pawh a ni thei ang. Khati hun lai kan hun lai te kha han en ta ila, hlawh kan nei tam lo em em a, tunlaia player te chu han en ta ula, pau million 20 vel chu season khat chungin an hlawh thei a ni. Hei hi an sawisel duh miah lova, hetiang ang thawk chhuak thei tur hi chuan khelh tam an mamawh ve alawm. Chumi ti tura ke a pen dawn chuan an ni lam hian hreawm an ti leh em em a, hlawh tam tak pek dawn chuan an sawisel lo thung tiin a sawi. Hristo Stoichkov hi Bulgarian player zinga Ballon d'Or dawng thei awmchhun a ni a, Barcelona tana a khelh lai khan kum 1994 khan he chawimawina hi a dawng a, Roberto Baggio leh Maldini te khumin he chawimawina ropui tak hi a dawng thei a ni. Real Madrid tana ropui taka lo inlan tawh Luis Figo pawhin nizang khan thuthar a rawn nei a, Ballon d'Or dawn tur chungchangah Kylian Mbappe chu a tel a rin loh thu a sawi khauh mai. Luis Figo chuan mi tam takin ka lo khel tawh thinna Real Madrid player te ka duhsak turin an ngai thin a, amaherawh chu thil hi a nihna ang tak leh lai takin ka thlir thin a ni. Kumin bikah chuan Mbappe hian he chawimawina hi a dawng dawn lo tih hi za zain ka chiang a, a dawng lo ngei bawk ang. A chhan chu a ni hi ka duhsak em em a, Chutih rual chuan he chawimawina dawn phu khawp hian a tal tawk lo a ni. Mimal ang chuan a che tha em em a, khawvelah hian player tha ber pawh tun dinhmunah a ni ngei ang. Amaherawh chu, chu chuan Ballon d'Or hi a dawn tir dawn lo va, Ballon d'Or dawng tur chuan major trophy lian tham tak an chawi a ngai thin a ni. Chutiang chu Mbappe hian a ti tlat lo va, Club World Cup no mawi pawh hi chawi mah se. Ballon d'Or dawng thur hianin a buk a rih phah ka ring chuang lo tiin Figo chuan a sawi. Awle hati chin ha tun tum atan chuan ni ta mai se thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe han tan min han lakpui leh ta ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.